Asia House saber lo ni to Jack Ma atanga lem chan thia mi rang te thunneihna Chinese tennis player Peng Shuai te hian in anna anneya chin hriat lovin hunenge mo chen an bohlom Peng Shuai phei chu khovelin angai venzual China hian an Communist Party ti der thong thei tur chi reng chu an do dal veka sarkar soisel chu thil hlau om takane huai sen taka trong chuak te chu chin hriat lovin an bowa engtin nge nom ti po hriat ani ngai lo chungzinga chuan milarte tak te po an tel Peng Shuai hian Grand Slam Women's Doubles no moi voi ni alo choi towa November tha athu soya wangin chin hriat lovin kar ni chung abo man Peng hian China social media an vice president lui tuna an president Xi Jinping anena in thian thatak mai zeng gaoli chuan mipat mei chiat na lamrong kain moilo takin alo khoi to nina soya Communist Party official challang tak pakhat chuan ti luina in angai zon tir nina soitel bok social media atarlan dan chuan Peng hian zeng gaoli ateina hian tennis khel turina kala mase du thule atum dan nimi alovin zenga chuan lo khosak puya tumta nina soi athu soya hian fin fiana anei lo ti po aphalo voice record temo video record temo omlova mase ka fin fiana nei chu ka ton hriat nge yani ati amikhin hi China rama mithil ti thei tak mai aneya chuwangin pengit hupo si reilo te nuwa wibo chuan an paizui ngala anram throi tu te mipat mei chiat na lama poi khoina puan chuemo puan niemo voi khatna ani nge chumi nuwa chuan Peng chu chin hriat lovin about a mak khovel pumin achunga thil thleng chu an ngai ven hle hemi ma hian China ram throi tu soisel an lo om towa andin mun a that lo em awangin Peng Shuai chu a him lowang ti hlavin mitam tak an tong chuaka tennis player dang Serena Williams le Naomi Osaka te United Nations te chuan Peng Shuai chu a himani ti finfian na thatak nena puang turin China ankara UK Foreign Office chuan Peng Shuai omna le a him ti finfiana ti chuak turin China sarkar atitel bokane khovelin a himna tur hi ngai tuom reng pone kumsang ni le som pakhata khan artist ai weiwei chu Beijing atanga Hong Kong apan tur man alo ni towa China sarkar asoisel thin wangani ai hi ni somriat pakhat chung ahmun an soi chua du lo in trena en thak tura kol zuania abo na hi khovelin aw chua puina salo se chuan an chua kherangem ti po hriatani lo in trena hian vengtu ta chuan achua kani poin afapa kum ni mi chuan a hreto don lo ti te anril thina kolrei antum hle kanram thunei tu te nun ron theizia chu hetatang hian ka hrechiang hle ati mase khovelin a omna anzoa chua tura anti tak fo wangin an chua a hole meu chuan sanghaya a studio chu anlo ti chiat sak vek to China chua sanin UK a alu zui ta ne aya chunga thil thengang bok hian Peng Shuai chu mun puan zar lova an hreng rengang ti hlavin khovelin China chu anora abo watranga kar ni nu November thla khan Chinese media te chuan a omna an puang chuaka CGTN chuan Twitter screenshot Pengin WTA nena zenga apuna chu adik lo tiarhilna email athonna niom tak chu anti chuaka mase khovelin Chinese media te thil ti chua chu aring lo hle Chinese media te hian Peng chu hrena ni lo ti fin fiana anti chuan nuwa Peng hi Olympic Committee chuan an be pop theya athu soya nulet le thuero chu engma asoilem lo tunari chuan kamimal thil chu minza saka media lan kadulove ti zong soi China hian ami le sa mi hringtluk le ding on pakhat point pali te chu anthu soi tur nen lam athunun hne hle ti Peng Shuai laka thil thleng hian anem ngeta
sarkar emo sarkar kalphung emo soisel chu khuta aning halmai Asia mi hau saber polom nito Alibaba company din chuak tu le anrama sumdong zinga achal langber Jack Ma po chin hriat lovin alo bo to ani kha kumsang ni le som ni October tha Jack Ma hian Shanghai sumdong te in to khom na anram kalphung chu na takin asoisela Chinese bank te sumpuk tir dan chu thir chelhtute te anga achua rislak an thre ema wang hian kan maso na dalani ati Atu soizo hian China sarkar chuan Alibaba chu an chui chiang ngal zata company dang deep dal zonga an company chu kala an puwa Jack Ma chu hetiang lai hian khoya nge om ti hriat ani lobok mitam takin harsat na rang paltlanga lo tlin na chan konga anen ton Jack Ma chu are in are tlok mayane Alibaba tangin athalak an latha a awm na chin chu hriat ani loboka tren khat chuan China achua san to niyang tentia kumsang ni le som ni pakhat January thla khan China sarkarin a company an bitum nuwa avoi khatna tan mulenin an khuwa huangzawa khopa khata aronin lana thingtlang zirtir tu te choisa na tan ke ya pen alonia thu boyan siam sakem tiaro chu hriatani lo Jack Mang bok hian kumsang ni le som ni March thla khan anram sumdong hausa ren zi kiang chu abawa mun puan zar lawa an threng ninge yenalang ren hian Srileng chungchanga China sarkar chu asoisela an president Xi Jinping chu fiam thu nuizat thlak lo tak tho thin rorel tu mayani tina soisel ramdanga chuan an hruai tu te soisel na satlia mai ni ma se China ro chuan anitlat lo anin rel bol na ti buai theangai ani awangin rena hi abauzuita September mi pui mu theya aronin lan le meu chuan kumsom pariat chung tang tura achung thu rel sakane roi tu soisel awanga tani na khungot chu khovel laka arik dan amoilo em awangin eiruk na thamna pek le mi pui sum ti chingpen na thu buaite anortir heti lai hian Jack Ma chuan manani lo thule minol pui hriat lovin nun zoi oi deuh a hmang nina soya khovele ro chuan achunga thil thleng hi aring hle ma hian Alibaba board chu kumsang ni le som pakua khan chuasan to ma se athu soya wangin Alibaba hlutna chu kumsang ni som ni October thla khan za som thum pali velin atlaniam man an hruai tu te soisela wangin kumsang ni le som panga khan thuziak thiam guimin hai chu alo bo to boka kumsang ni le som pariata aronin lan le chau chumi hnuwa man le niin Sweden le China chu anin bau pha viau to anram hruai tu te chuan an du in raman kai hruai theya an that lo na le tlin lo na soisele ro chu lo om takania FIR thelu TI poin a hlo om dai zo kane an thlen san po le an tlak na athui ting mai ti chu China hian adik hle Public Security ya an Vice Minister Hlui Meng Hongwei hi Communist Party ya challang tak ani pha a kumsang ni le som paruka khan khovela police te tran ho na le intel khom na Interpol President tan thlan tlin ania atra mi ro chu a hmang zo man talo kumsang ni le som pariata China atlo tumin thuneitu te chuan an lo mana an man ni hian Interpol President ani na tangin abang ngal meng hi thamna la bu alonia Communist Party atanga not chuakin kumsang ni som nia khan kumsom pathum chung tang turati ania China President Xi Jinping achuan hetiang la hian eiruk na do na chu alangin athoka langlo lamai ro chuan Communist Party ya aelpui thuneihna dal thei turte athian fai nia soi ani thung mengpo aelpui ani theyawangin eiruk na thu boy hi a or tirta niin khotlangram media te chuan an soya
menganu pui chuan apasal an man hnuah hian afate pahnih chu friends a atlan chiat puia ruk tuma beina anto a hlauwang nina soyane lemchan thiam le milar zinga thalai te hruai dik lo anga an ngai chu an dim lo khop mai atuarna ber chu zawih anita ome China mai ni lovin khovel huwa pa larte ania social media po mi makta duai telin anzui mase zawih hi harsat na paltlanga a hlotlin na chanto chu thok le khata ti chiat sak vek ania a social media account an paisaka China ram chunga a film channa chuan khap boka a hming po tarlan an phalto heklo kumsang ni chowaron lar zaw hi lemchan khovela ron hlotlingin hausak po a hausa hle hei hi Deng Xiaoping a president hun laiania Xi Jinping a aron lal hnuai ro chuan harsat na atok tangal kumsang ni le som paruka film an siam tura zaw hi Taiwan lemchan thiam aroya wangin man an lo tum toa mase an hnuk dokle hetatang hian zaw hi chik zo kavil ania China achua san ang hiala soite ne Xi Jinping a hnuaya chuan milar thalai te nun hruai thei tur anom tur ani lova ania ya lar chu angai theilo tina ani ber mase social media milarte hian hu hang anlanga hlea chu po chu an zui ta zel Xi Jinping le Communist Party aya lar chu an ngai thei der lo zawih hi kumsang ni le somni pakhat September thla khan an khuwa China khochak lama mu le chau ania alar wanglai takin are mi amaya are hlen to nge yin arinom hlebok X-Men apo lo chang to fan bingbing chu eiruk na thu boya chin hriat lovin alo bo to a dollar makta duai som sari chuang choi turati niin feni hian ngai damadil zawi ang bokin zeng ji han chu anlo delete to boka ani baka hian zai thiam hozun le Chris u tepo anlarna tangin pai thla kan ne communist kalphung hausak na insem zai chu milar le mi hausa te an hnu thla ka hian an chuan lamber pakhat ania lo nei tu hausa sun dawu po July thla khan inti boina wangin kumsom pariat chung tang turati ania an rem chan takero chu sarkar a soisel wangnin rem na hi ana hle an thiam lo na an hai chuak theilo ani poin zengle peng suai te ang hian a chan nom lovin an hnuk thlata tho tho thri na ne